Rom mite hnena Paula lehkhathawn bung 15 na, Mahni lawmzawng ni lovin midang lawmzawng zawn tur. Chutichuan, keini mi chakte hian mahni lawmna zawng lovin mi chak lohte chak lohna chu kan tuarpui zawk tur a ni. Mahni vengte tihsawt nan an thatna turin tih lawm i tum theuh ang u. Krista pawh chuan mahni lawmna a zawng si lo. Nangmah hautute hauna chu ka chungah a tla ta a, tih ziak ang khan a ni zawk. Pathian lehkha thua chhelna leh thlamuanna hmua beiseina kan neih theihna turin hmanlai ziak apiangte chu keimahni min zirtirna turin ziak a ni si a. Chutichuan kan Lalpa Isua Krista Pathian leh a Pa chu thinlung hmun khat leh inthuruala kan chawimawi theihna turin, chhelna leh thlamuanna Pathian chuan Krista Isua sawi angin rilru hmun khat pu tawnin awm tir cheu rawh se. Jentail-te tan chanchin tha. Chuvangin, Krista chuan Pathian tih ropui nan a lawm cheu ang bawk khan inlawm tawn rawh u. Hei hi ka sawi chu a ni, thlahtute hnena thutiam te kha tinghet tur leh a khawngaihna avanga Jentail ten Pathian an chawimawi theihna turin Pathian thu a dik tih hriattir nan Krista chu serhtan te rawngbawltu-ah a lo awm a. Chuvangin, Jentail te zingah chuan ka fak ang che a, i hming chawimawina turin hla ka sa ang tih ziak ang khan. Tin, nangni Jentail zawng zawng te u, A mite nen lawm rawh u, a ti leh a. Tin, nangni Jentail zawng zawng te u, Lalpa chu fak rawh u, mi zawng zawng pawhin amah chu fak rawh se, a ti leh a. Tin, Isaia'n Jesaia zungzam chu a awm ang a, Jentail te lala awm turin a lo chhuak tur chu a awm bawk ang, ani chu Jentail te chuan an beisei chhan ang, a ti leh bawk a. Thlarau Thianghlim thil tih theihna zarah beiseina in nghah theihna turin beiseina Pathian chuan inrin avangin lawmna leh remna Tinrengin tikhat cheu rawh se. Paul a tirh koh a nih chhan. Tin, ka unaute u, nangmahni chung thu chu nangmahni ngei thatna in inkhat a, finna tinreng in ngah a, in inzilh tawn thei bawk tih keimah tak pawhin dik takin ka hria. Nimahsela, Jentail zinga Krista rawngbawltua ka awm theihna turin Pathianin mi pek khawngaihna avang hian hriatpuitu che uin khawimaw kar karah huai deuhin ka ziak a ni. Ka Jentail hlan te chu Thlarau Thianghlim thil tih theihna an nih a, lawm tlak an nih theihna turin Pathian chanchin tha kawngpui thiam hna ka thawk a ni. Chutichuan, Pathian lam kawngah Krista Isua ah chuan chhuan tur ka nei a ni. Kristian Jentail te awi tir turin thusawi leh thil tihin chhinchhiahna leh thil mak te, thil tih theihna leh Thlarau Thianghlim thil tih theihna ah keimah mi hmanga a thil tih te lo chu engmah ka sawi ngam si lova. Jerusalem khua leh a vel ram atangin Illuricon ram thlengin Krista chanchin tha chu ram tinah ka hril kim tawh. Keimah mi hmanga a thil tih chu chuti ko chu a ni. A ni, midang lungphum chunga rem chhoh ka lo nih nan chanchin tha chu Krista hming lam tawhna hmunah hril lovin a chanchin la hrilh ngai lohna mite chuan an hmu ang, la hre ngai lote chuan an hria ang tih ziak ang khan hrilh ka tum zawk thin a ni. Poland rawm khua tlawh a tum dan. Chuvang tak pawh chuan a ni, in hnenah lo kal ka thulh fo thin ni. Tunah erawh chuan heng ram velah hian thawhna hmun reng ka nei ta lova, kum tam tak chu in hnena lo kal chakin ka awm tawh bawk a. Spain ram ka kal hun hunah kal pahin hmuh cheu ka beisei si a, nangmahni pawl kham deuh zet ila, chu lama ka kalnaah chuan nangni ho mi zuk thlah ka beisei bawk a. Tunah erawh chuan mi thianghlim ho rawngbâwl tûrin Jerusalem khuaah ka kal rih dâwn a ni. Makedonia leh Akaia rama mite chuan lungni takin Jerusalem khuaa mi thianghlimte zînga retheite tân sum an thawh lâwm tawh si a. A ni, lungni takin an ti a, an lakah an ba reng bawk a ni. Jentailten thlarau lam thilte an ṭawmpui si chuan khawvêl lam thila anmahni chhawmdâwl ve thung a ṭûl rêng a ni. Chuvangin, chu chu ka ti a, rah pawh chu anmahni fel taka ka hmuhtir zawhin nangmahni tlawhin Spain ram ka kal zel ang. Tin, in hnenah ka lo kal hun chuan Krista malsawmna famkim puin ka lo kal ang tih ka hria. Unaute u, in mi tawngtai saknaah chuan Judai ram ringlote lakah ka him theih nan leh Jerusalem khaw tana chhawmdawlna ka ken hi mi thianghlim ho lawm zawng tak a nih theih nan mi tawngtaipui hram turin Lalpa Isua Krista leh Thlarau Thianghlim hmangaihna in ka ngen chiam a che u. Pathian remtih anga hlim taka in hnen ka lo kal a, kan harh tlan theihna turin remna Pathian chu in za hnenah awm rawh se. Amen. Bung 16 na. Mimal chibai bukna. Kan farnu Phoibi Kenkriai khua Kohhran ho rawngbawltu hi Lalpa hminga mi thianghlim teng bawka in lo lawmna tur leh in puih a ngaihna pianga in puih turin hmelhriat tir cheu ka duh a ni. Amah ngei pawh hi mi tam tak puitu a lo ni thin a, keimah ngei pawh mi pui a ni. Priskili leh Aquila, Krista Isua ka hnathawhpui, ka nun chhan him nana nghawng dawh te kha chibei mi buk sak ang che u. Kei chang ni lovin, Jentail kohhran pawl zawng zawngin anni hnenah chuan lawmna thu an sawi a ni. An ina kohhran inkhawm ho chu chibei mi buk sak bawk ang che u. Ka duh tak, Epaineta, Asia rama Krista ring hmasa ber kha chibei mi buk sak ang che u. Mari, in tana thawkrim kha chibei mi buk sak ang che u. Ka chipui, Andronika leh Junia, ka tanpui te kha chibei mi buk sak ang che u. Anni chu tirhkoh zinga hming thang tak an ni a, kei aia Krista a awm hmasa zawk an ni. Amplia, Lalpa ka duh tak kha chibei mi buk sak ang che u. Krista a ka hnathawhpui Urbana leh ka duh tak Stakua kha chibei mi buk sak ang che u. Krista a mi tak Apelia kha chibei mi buk sak ang che u. Aristobula chhungte zinga mite kha chibei mi buk sak ang che u. Ka chipui Herodiona kha chibei mi buk sak ang che u. Narkisa chhungte zinga mi Lalpa awmte kha chimei mi buk sak ang che u. Tupaini leh Tuposi Lalpa a thawkrim thinte kha chibei mi buk sak ang che u. Duhtak Persi Lalpa a thawkrim em em tawh kha chibei mi buk sak ang che u. Lalpa a thlan Rufa leh a nu, ka nu ve bawk kha chibei mi buk sak ang che u. Asunkrita leh Felegona te, Harmia te, Patroba te, Harma te, an hnena unau awmte hnenah khan chibei mi buk sak ang che u. Filogoa leh Julia nen, Nerea leh a farnu nen, Olumpa nen, an hnena mi thianghlim awm zawng zawng nen khan chibei mi buk sak ang che u. Fawh thianghlim chibei in buk rawh u. Krista kohhran ho zawng zawngin chibei an buk a che u. Fuihna nuhnung, Tin, unaute u, zirtirna thu nangmahni zir loh lama inthenna leh tlukna siamtute chu veng tha tur leh hawisan turin ka ngen a che u. Chutiang mite chuan kan Lalpa Krista rawng an bawl lo va, anmahni pum rawng an bawl zawk thin a, an kam that leh an kam thiamin mifing lote rilru an bum thin. In awihzia chu mi zawng zawng zingah a thang chhuak ta si a, chuvangin nangmahni chungthuah ka lawm a ni. Amaherawh chu tha lamah chuan infin a, sual lamah infin loh ka duh a ni. Tin, remna Pathian chuan in ke phah hnuaiah Setana chu rah pherh tir thuai che ang che u. Kan Lalpa Isua Krista khawngaihna chu in hnenah awm rawh se. Ka hnathawhpui Timothea leh ka chipui Lukia te, Jasona te, Sosipatera te hovin chibai an buk a che u. Kei, Tertia, he lehkhabu ziaktu hian Lalpa hmingin chibai ka buk a che u. Keimah leh Kohhran ho zawng zawng thlen in pa Gaia chuan chibai a buk a che u. Khua sum enkawltu Erasta leh a unaupa Kuarta chuan chibai an buk a che u. Ka chanchin tha leh Krista thuhrilh angin thuruk puanna ang hian chu thuruk chu chatuan ata inthup thin a, tunah erawh chuan tih lan a ni a, rinna chu an lo awihna turin chatuan Pathian thupek ang zelin Zawlneite lehkha thuin hnam tin hnenah hriattir a ni tawh, nangni tih nghet tur theitu Pathian fing a cho hnenah chuan Isua Krista avangin chatuana ropuina awm rawh se. Amen. Lalpana thu ngaithlatute tan malsawm rawh se.